ที่ดิวิชั่นเทียร์ตัวเต็งจะไปอุเลสิเลนก็ลิกันนี่Serchhip Vangkhuaให้เราง่ายทางVawiin Juneนี่สมปังสังหิสมนิประคัดหิไว้ไม่ได้ไว้สมเรียดปรุกนะฮันนี่COVID-19 ชิเลงavangin kumdang hman chin angin hman theih ni lo ma se mun hrangah remchan dan angin YMA ten YMA hi an hmangani Mizoram atlom ngai pol lian ber YMA hi kum khat chhunga YMA ni poimo ber pakhat ni in kumtin war taka hman thin ani amai ro chu COVID-19 shileng avanga ni kum lama po hun hman mu mal thei ani lo hnuwa po kumin hian kumdanga he ni lom na nei thin angin hun hman thei ani lova YMA Branch Group Sub Headquarters le Central YMA te chuan remchan dan angin midang te tranpui na hunata nan hmangani YMA hi June ni som panga sang khajakwa somthum panga khan Zawsap missionary ten andin ani atira hmeng chu yang lushai association YLA ani Gorkha lisikula din ni in president masaber chu Reverend L Evans Puniara ani kumsang khajakwa somli pasari khan YLA chu yang Mizo association YMA ti thak ni in tun din huna YMA hi Mizoram Assam Manipur Tripura Meghalaya le Nagaland baka Bangladesh te ading me kani YMA hian Aizola headquarters nein Central YMA ti ani sub headquarters YMA Pariat Lunglei Champhai Kolasip Serchhip Mamit Nathial Khozol le Saitua la te oma group YMA somli Pariat Omin branch Zariat som pakhat omme kani Aizol khawpui chhunga branch za omin Central YMA in Daireka branch panga oma Rampona branch omza chu Manipura somni Pathum Shillonga panga le Tripura somni pahni te ani tuna hian YMA member hi nuai li singli sang ruk zaruk somni Pathum omin hengzinga hian mipa nuai ni singli sang sari zali somruk pasari le meichia nuai khat singa sang sari zani somnga panga an omani Serchhip-a YMA Branch hrangte pawhin kumina YMA hi an huamchhunga chheuh remchan dan angin an hmangani YMA voi somriat paruk na pual hian Serchhip Sub Headquarters YMA chuan Serchhip District-chhunga COVID-19 shikai en kol hmun hrang pariat hman turin cheng sing ni ahlan baka huamchhung pathuma cheng sang ni chheuh an hlan boka heni pual hian thucha an siam bokani Serchhip-a YMA Branch hrang te chuan an remchan dan anga YMA hi hmangin Serchhip Darnam Branch YMA chuan Mizoram Aerosports Association Masa tenen tangtlangin paragliding take off point thingchiak phun natlang an neya Serchhip Dinthar Branch YMA chuan Zingkara Hospital puar fan hlanin an huamchhunga damlo an kan baka chhun lama thlan mual rama thingchiak an phun boka Serchhip Chimveng Branch YMA te chuan an branch huamchhunga damlo te kanin an huamchhunga chhung kotin te mani in le avel ti fai turin an ngen bokani Serchhip Vangkhua Branch YMA chuan an hun hman dan tur lo ruwa hman to chu an huamchhunga chiat tok an avanga thulin hospital puar fana poisa fai an hlan thunga Saron Branch YMA te point Zingkara veng chung then fai natlang nein an huamchhunga chung ko pali te tranpuina an pek ba ka HSLC pass thar te choi moina hun an buat sai bok Serchhip Vangkhua Branch YMA chuan Zingkara thlan mual sam fai natlang nein chhun lama branch YMA executive member ten natlang an nei chhun zoma Serchhip Marveng Branch YMA executive member te chuan an YMA hall YMA puala hun toy te hmangin YMA hall ti fai natlang an nei chhun zom ngala Serchhip Chan Mari Branch YMA chuan Zingkara section tina natlang nein chhun lama YMA ram hungin shwai tu te an natlan baka chonhu lama HSLC result chhuwa ka zirlai pass thar te choi moina hun an hmangbok Serchhip Kalpui South Branch YMA chuan chung tin te mani in le avel ti fai tura ngenin heng an then fai na te hi chonhu lama branch executive member ten motor hmangin an paisaka Serchhip Kalpui North Branch YMA point tuk in khan YMA pual natlang nein an YMA hall hun an sam faya Serchhip Veng Branch YMA chuan YMA hall le avel ti fai le YMA information line siam that natlang branch executive ten nein YMA hi an hmangbokani Tunhnaiah Branch YMA te chuan Dawr deprived children's home le old age home te thil pek pe in chhun lama kuang siam natlang an nei thunga New Serchhip Bazar Branch YMA chuan Zingkara Dawr deprived children's home le Mercy Hospital thil pek hlanin chhun lama thingchiak an phun baka ni kum lama an phun to sa te enkol zui na an thok boka
New Serchhip North Branch chuan chhun lama hun hmang lovin zan in hian an huamchhunga zirlai ti hrangte chawi moina hun an hmangang Bukpui Branch chuan an huamchhunga chung ko panga te hnena atranpui na hlanin zirlai ti thra chawi moina hun an buat sai bawk Chiatlang Konveng Branch chuan an huamchhunga damlo mi pariat te kanin chhun lama branch YMA executive member ten hatlang an neya Chiatlang chimveng chuan zingkara YMA information mic hmangin YMA kumpuan zirna warle tlom ngai na chungchang thucha soyin HSLC pass hrangte chawi moina hun an hman ba ka VLTF chanpui na han hlan bawk Chiatlang cha Mari Branch chuan hrileng avangin an hun ruwa hman angin an hmang theilova YMA information mai ka tangin thucha an soithung Chiatlang zo ti thiang branch YMA po an huamchhunga COVID-19 shikai hmu chhuat thar an oma wangin chopchil takin program ruang mansa an thula an huamchhunga damlo mi pahni te ero an kan thung Chiatlang Marveng branch chuan zingkara zirlai ti thra chawi moina hun hmangin an huamchhunga damlo mi pahni an kan ba ka COVID-19 avanga inkhuahkhirhna le shikai enkol mek ten hena poisa le chokme an hlan bokani COVID-19 shileng avanga inkhuahkhirhna kalpui mekah Serchhip khawpui chhunga Dawr hrang inhawn theih hun tur chu ruwa manthar ani le ta Serchhip District Disaster Management Authority bultuma meeting in anlo rel to bo zuya district borsap in thuchwa asiam angin 8 of Dawr te chuni tin zingdar nga atanga zingdar som thleng VLTF te ruwa man na in anin hong thei to anga bungro hlan thlak an lot po tlaidar nga le achan ve atanga zingdar li thleng ti thei ani ang Dawr hrang inhawn hun tur siama zirlai buzorna Dawr te chu thole ni ninga ni le rin ni a hon thei ani anga mason na peng hrang thon atana bungro mamo iron rod balu rora lung brick cement electric bungrua in sakna bungrua ilo zorna te chu thochan ni lai ni le zirtop ni ya te hongin bungra phur motor mamo oil spare parts zorna le lo thei lo thila hon ngai hetiang motor siam na big workshop puncture works te chu thochan ni lai ni le zirtop ni ya hon ani anga hemi big ba ka hian emergency thila motor kai hnoi chul wanga inhawn angai ni chuan VLTF ten ruwa man na han siamang computer le mobile phone zorna te chu thole ni ninga ni le rin ni ya hon ani anga heng bak Dawr dang hon ngai omani chuan VLTF ten an ma ni veng chung thewa kar khatavoi hi hon thei turin ruwa man na han siam theyang restaurant le tea stall te po hon phal an ni a amai ro chu Dawr chhunga Dawr tu te kalchil phal ani lova an thil siam te home delivery emo take away in an sem chuak theyang Tunhnaiah Serchhip District-ah Vawk natna hrileng African Swine Fever ASF inzia omlam apan theilo avangin Vawk talak lu le hral chungchanga inkhuahkhirhna siam mek zelani Vawk natna shi African Swine Fever leng mek avangin Serchhip District Magistrate Kumar Abhishek chuan khapna thupek ti chhuakin mi tu ma in ramdang foreign countries le state chen oma tangin voksa le voksa atanga thil siam reng an la lut tur ani lo ti atar langa Mizoram chung district danga tanga voklak lu le thon chwa po khap ni in Serchhip district chung khodanga tanga vok la lut tur chuan VC le YMA le kha le veterinary health certificate BL to VFA hna tanga nei tur ani a vok hrisel tha chau tal thin tur ani ba ka vok damlo shal khap ani bok Hei ba ka hian Serchhip District Magistrate Kumar Abhishek chuan Section 144 of CRPC 1973 in Tunhnaiah apek angin Serchhip pian iveng chhunga vok dam le damlo tal zor khap tlat ani ti thu chwa siamin atar lang boka pian iveng huamchhunga hian voksa le voksa atanga thil siam reng zor lak lu le lak chwa khap ani thu le vokthia omin age and vet department mithiam te ron chunga ti ral tur ani thu atar lang bok he thu pek hi niminati chwa ani atanga thlangi chung huam tur ni in thu pek zom lo te chu section 188 IPC hmanga shem thei an ni tur thu atar lang bok Serchhip District-ah Sample enfi atangin nimin khang COVID-19 shikai mi pathum hmu an ni a Vawiin kham mi pahni enkol dam ni in Serchhip District-ah shikai enkol lai mi som pariat an omme kani Nimin Khan Serchhip District-ah Tunhnaiah Laboratory atangin sample enfi a omlova rapid antigen test mangin sample za somni pakwa enfi ani in shikai mi pathum te hmu chwa an ni heng shikai hmu chwa te hi chiatlanga mi pahni le chinchi pa mi pakhat an ni a
thiatlanga shikai theih pa fa ni na pa jok hi Tunhnaiah aizolakal shikai nen in kumdang nei ni in aron ho hnuah ma ni in chi ka omin a chen pui a fapa nen ni mina sample en fia shian kai ti hmu chu ani a Serchhip mi po hi shikai to nen in kumdang nei an ni bok Vawiin Khan Serchhip District-ah COVID-19 shikai en kol mi pahnih Integrated Ayush Hospital Thenzawl atangin chhuatir an ni vele thunga heti hian Vawiin thlengin Serchhip District-a shikai hmu chhuat chu zaruk som nga pariat ni in an zinga zaruk som thum pasari te chu en kol dam an ni to a tunah hian shikai en kol lai mi som pariat la omin shikai zinga nunna chan mi pathum an om to bokani Central YMA President Puvan Ruata chuan YMA thupui chu chanpui ngai te chanpui tu ani angin a theih anga chanpui ngai te ta na pen chuak turin tlang hrangah YMA shwai tu te angin ti asoi YMA day wo shumre parungna June so panga sa ni sumi pakhat kalo thing le ta a YMA member zong le koi tu te tlang hrangah omte YMA day chi bai ka pu ka cheu Voina YMA Day puala thucha asiama Central YMA President Puvan Ruata chuan pathian in zofa te a missionary kaltlanga aron peka chuan YMA chu aro pui berpola chala ni ti soin YMA thupui chu chanpui ngai te chanpui tu ani angin theih anga chanpui ngai te ta na pen chuak turin tlang hrangah YMA shwai tu te angen ti asoya YMA shwai tu hmasa te in pek na awang le taimak na azara tun tin hmuna chuan YMA chu alo ro pui ta hle mai ti asoibok Central YMA President chuan YMA chu chanpui ngai te chanpui tu ani ti soin kumdanga han lo ti to thin te chanhai riang vai lusun fa te ta na kan lo tho to na zong kha he YMA Day ya hian shethar le turin a soma shipui lenga po chan la sau turin YMA Day pual hian angenin asom bokani Bihar in Thana Mizoram atanga IR police duty zinga telle ni kum November ni somni pathuma COVID-19 wanga boral hrang thanga Thenzawl chu Bihar Election Department chuan zang dom na cheng noi som thum ape Bihar Joint Chief Electoral Officer Joint CEO chuan Tunhnaiah Khan Mizoram Joint CEO hna lekha thonin hrang thanga dupui hna zang dom na cheng noi som thum pek ani thu hi aron hriat tira Election Commission of India chuan in thlanna duty awanga COVID-19 veith pha chung te chu cheng noi som thum zel zang dom na pek tur ti in thutluk na alo siam to ani Bihar in thlanna kal heng IR police te hian ni kum November ni som panhi sang ni som ni Khan Mizoram ron thlengin an swab sample en dik ngal ani a hrang thanga le kalpui then khat te chuan COVID-19 shi an kai ti hmu chhuani in Serchhip Nursing School CCC a da ngal an ni a November ni som ni pahnia rapid antigen test manga sample en dika a negative avangin chhuatir ngal ani a CCC atanga chhuat tuk November ni som ni pathum chomadar som pakhat le minute nga a PTS Thenzawl a inkhuahkhirhna aboral zuita ani hrang thanga hi Nursing School CCC atanga chhuatir ni ma hian shi akai to lo ni in langma se athi hnu a sample en fia le a thunat PCR hmangin shi akai ti hmu le ani a athi atanga ni som thumna December ni som ni pathum sang ni som ni COVID-19 wanga thi ani thu Mizoram Sarkarin apuang chau thung ani Mizoram Sarkar chuan thu chwa siamin mipui te hne narration bu file sem chungchang chu asoi fia Sarkar thu chwa chuan National Food Security Act 2013 hnuaiah Section 3 Clause A in ziak angin Priority Household Ration Card PHH card string nei te chan vo chu member pakhatan thlakhata bu file gejinga ani thu le AY ration card eng nei te chan vo chu card pakhatan thlakhata bu fai keji som thum panga ani ti antar langa bu fai khulna man hi cheng thum keji khat zela cheng thum a subsidize ni in Central Sarkar point hetiang hisap hian NFSA bu fai tur po aron pe thin ti an soi National Food Security Act 2013 in akwang ve chi alo state Sarkar in tunma atanga ration card alo pek chwa chung ko tam tak omin heng te hi card var pek an ni a an kwata hi thlakhata mi pakhatan keji riat ni in state Sarkar in an bu fai a ve tur chu open market atanga lein an bu fai khulna man po hi state Sarkar in cheng som panga
keji khata cheng som panga zelin a subsidize ve thung ti an soi dan hnuaiah PHH te chanvo hi APL card var te kwata ai po a atlema wangle APL card var te lak zat tal an lak ve theinan state sarkar chuan open market abu fai ale chang hian thlakhata mi pakhata keji thum chanti rin hei hi keji a cheng som panga hisa pa khultir ani thu po antar langa PMGKY3 hnuaiah sarkar leipuin AY le PHH te tan thlakhata athlona bu fai kejinga zelaron phalta ka wangin PHH te hnena Mizoram sarkar in a pek bel mi pakhata na keji thum chu ti topri ani thole hei hi PMGKY3 hnuaiah athlona bu fai sem atop vele kalpui le ngal tur ani thu antar langa hei hi nikuma PMGKY2 hnuaiah April atang November sang he somni chhunga athlona bu fai kan don po han local pui dan ani thole mi pui ta bu fai chan vo chu sakna emo kat sakna aom lo ti antar langani nimin khan Mizoram sample sangli jahni somli pariat enfia le ni in heng atang hian COVID-19 shikai jahni somruk pariat mo chwa bel le an ni a Mizoram shikai mo chwa chu singkhat sanga zaruk somthum pakhat antling to ani nimin khan ZMC laboratory sample sangkhat zanga pariat enfia ni in heng atang hian shikai mi somriat pakwa mo chwa an ni a heng te hi Aizawl District-ah Sample lak te vek ni inside hrangte thar containment zone atang in shikai mi som pathum mo chwa an ni ZMC laboratory atanga shikai mu zinga hatamber te hi shikai to nen in kumdang nei avanga inkhuahkhirhna lai an ni a Tunhnaiah state po atanga ron lut inkhuahkhirhna lai te po an bokani district hrangah thunat laboratory sample somkwa pahnih enfia ni bokin shikai mi pahnih mu an ni a lunglei le siha district mi te ni in lunglei mi hi shikai to nen in kumdang nei ani lain siha district mi hi shikai na chui ngai ani thung nimin khan rapid antigen test mangin Mizoram sample sang he zaruk somli pariat enfia le ani boka heng atang hian shikai mi za somsari pasari mo chwa an ni a anjinga za som pakhat te hi Aizawl District-a shikai mo chwa ni in Serchhip District-a shikai mi som hi pariat mu an ni a Longtlai District-a shikai mi som mu ni in Sihale Saitwal District-a shikai pasari veve mu an ni a Lunglei District-a shikai mi paruk mu ni in Mami District-a panga le Serchhip District-a pathum mu chwa an ni bok hati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ani